ole tuntuma kan case ngai thak tur hi Dombivli Mumbai thil thleng ni in he thil hi amakin arap thak hle a no le patan mani fati omna chin shilawa muthil chu a hardan to chu han ngai to amate ifanubo ijilru te ha em tu kha khongi ari ang ti te a himem adamangem ti te zan khwai ni ngai to a chuta khwaron warin ifanoro ngai chu ama zana imuna khum hnoya khan mutala engtin nge iti ang July ni som pakwa kumsang ni pasari ni ngani ni in kalpana gawari chu a thona skula changina home ka darli li achan veya in a thlen chuan a fanos ni hal gawari chu a hmomai lo awangin anin chung mun tin chu azong kwal ngala chumi pa chuan an thut khom na pindan do kana no achunga tui in thlisa lo in hung chu a hmuboka mase a fano chu a hmomai lo awangin a pasal hindu rao gawara chu phone bia in chanchin chu awashil thwai thwaya ti chuan hindu rao chu a hna atangin zandar saria ron ho in an thenom khoweng te le an thian tha tinen anin le avel te chu an handap thale ta a chu mai ba ka a fano thian te po phone a bekwalin an thei to pin an zong le boka a mai ro chu zandar som li achan ve thleng po a an la hmu tak chuan si lo awangin chumi zana chuan Dombivli police station a mi bo report an va thelu ta ani heti lai hian snehali zon pui tura an thian te local ho po zana rei to imawanga hodar ta hlomin engemo athleng ani chuan phone a inshil tur te a anin cha hlomba ka police a an report to thowa engwak ma ti thei an nei lo nen kalpanai chapte po chu omzia omlaveti in an hnem boka mase mani fanote darkar rok chuang bo ta chu no le patan chuan muthil theina chi ani tlatlo te chuan an chen khate chuan re pui ta hlomin hindu rawo le a chen de chu room pakhata an om khoma kalpanai le a chen de po abul se roma chuan mu khom ve bokin heta an botna roma khum hi a hnoya jawar lian pui om chi eng emo mutbu le blanket thei velte an da thin ani a ti chuan kalpanai chu a chen de chuan hnem ve bok ma se omzia omlem lavin a tap char char to maya mitui nian jinglam dar ni le achan ve vela chuan amu hil ve thei ta shama amai ro chu reipo mu hil thei lo chuan jingdar nga li achan ve vela thole vekin an mutna te chu an siam hloma chutia an mutna an han thle fel an han da thatu chu kalpanai chu ate ta tur mai le chu vele room le lama hindu rawo le a thian te mu hil po chu ron har ta vekin kalpanai te rian ruma chuan an ron tlan khoma chuta enge thleng tia an han zo chuan kalpanai chu tongpo atong theilo akut le lama aka hupin khumlam chu akok ringot maya chuta khum an han en chuan khum hnuaya jawar tlang kila mishing ke ron lo reng chu an hmuta thut mai rang takin hindu rawo chu wakal nain ava en chiang ta wata khum hnuai jawar lian chu wa pot dokin chuta chuan a hma zan khua an nga an fanus ni hali ruang nge chu alo le treng maya aku chu hnum kher ni in ake te po chu phuar ani ba ka aka chu ponchi a no tlat ani boka chumi an thoma chuan an chen omnu anaga gadgari po chu lo thleng ve watin in chunga lo chuan kalpanai chu ni khoshilawa alo le reng thole apasal po alo ta na sathle thuwa soi nge ti chuan snehali len dana chuan nun nei to lo ti chu chiang via ma se anu le pati ero chuan be seina alanei tlata hei wang hian damdo in arwang chu an kalpuya amai ro chu an va thlen hnu chuan doctorin snehali chu khowela awm ve to lawani ti alo nim hi sakta a chumi hnuwa an thian tha lo tlan khom ma sa te chuan police te be pop ngalin nu chui na chu an tan ta ngal ani Dombivli police station na senior inspector Prakash Kawade chuan snehali case chu la in atir chuan mi bo case in an ziak luta amai ro chu an ina arwang an hmuta ka chuan mi bo chu twal thana case ni ta zokin IPC section zathum pahni na mangin snehali twal thina case chu zialu anita a ti chuan nu chui tu te chuan hindu rawo ti in le avel chu en kwalin luruk na hnu ma a om le om lo uluk takin an ena amai ro chu an kong khar le tok ver vela luruk tuma ti chhia na hnu ma engma an hmutlat lo maya chuti ani chuan twal thatu chu an chung nai vai emo an ma ani le anin le avel hrechiang tu emo ani an ringa chuti lai mekin snehali rang ka chak thile a mobile phone Nokia chu an hmu zo ta lo boka heta tang hian a phone a fin fian a lian tham tak engemaw a omanga
chu tual thatu chuan ala ani nge rin om ta hle a tin ruang seng hoi dana poi khoi tu hian tumlok sa in ati ani nge an ring boka hemi hnu hian police chuan snehaliti in chung zong zonga fingerprints awm le omlo an en chuak le veka ma se an chung ko ho ku je thla ti lo chu midang hmu ani lo thung hengba ka hian an thenom khoweng le chulai vela chetla thin ho chu thu zo fiana an nei hlom boka ma se tu man chu tiang ti tur mi an in chunga lu chuak chu an hmu lo thu in an chang vek bok si chu tiang alo ni ta ka chuan inspector kawadi chuan a phone chu hmu phota call le message a thon chwa le adon ti atanga tual thatu zon chwa chu an be sei hle a he wang hian a phone bo zon chu namasa a nei le in nu chui na chu an chan le takngal ani ti chuan snehali ruang chu postmortem tura lak ni in chuti lai chuan nu chui na dang chu an chan ngal mop mopa tual thana reng reng a hian an hnai ber ti atanga chui ani tlang puya wangin snehali thina po achung de chu chui ma sak ber ani lo theilawa hei wang hian an chung ko chanchin le an hun kal to de chu chui chho ni in hengba ka hian snehali vuina sa ko ser le sang an ti zo vek nuwa police chuan a chung te le a thian de chu kovin thu an zo fia ba ka an statement te an lata a heta hian kalpanai chuan a statement a July ni som pakwa tlaidar thum le min somni pariat khan snehali ne na tanga message adon thole an meeting lai ani awanga ain man lo thu soin hemi nuwa ina a ho chuan snehali chu ina a hmu lo thu te tin an bedroom kong khar chu chunglama alawin kalbok si nen kola han tum le a mase a kol tlang thei lo thu te asoya hengba ka hian living room a tui glass nawa thlit sa om thu le abula hruisen a hmu thu te ba ka chungchu zana ngai to let le in amak atitariawa a chan chu tui botol chu khumbula an hun reng thin wang ani a ti chuan zing an tho chuan dawar chunga blanket the an da ho chu alo in portion ti mu chok le in dalu atum lai chuan snehali ke chu a hmuta ni in a soita a hengba ka hian mak angreng tak main hetia an chung ko chanchin an chuina hian snehali u sitali chuan a hma in apalaka FIR alo thelu to reng ti hmu chhuani in hei hi a chan chu hindurawo hian sitali chu awak na satwang nia report ani a hei wang hian an chung kwa po chu an lo himin an lo filim vek bi kher lo thei ti chu an tha chhuak le da tlat mai ti chuan police chuan an chung khat le thian hnai ti chu an han kom kwa le ta a an chung ko chanchin ti po chiang zokin an chui le ta ani Snehal Gawari hi kumsomni pakhat mi ni in Andheriya Sardar Patel College of Engineering a azermeka hemi kumsang ni pasari hi a final year ani nge unaw no sitali ni in ani ero in Londona Nottingham University a lekha zerve thonga tin ano le pate hi Kalpana Gawari le Hindurawo Gawarani in ano Kalpana hi skula zertir tu ani a apa Hindurawo ero private bank pakhata na thokve mekin chung ko hlim tak ani a ti chuan snehali chu mi harwang le thothang thave tak ni in thian hawa in ti hlim le picnic le tlang lon vel nom te mi tak ani a heti lai po hian jun thla a thian tin in ti hlim nan checking an ne na a ke atina pal hlau maya thui po kal thei thelovin a doctorin in lama in enkol tura aron angin thakhat lai chu class po kal to lovin ina om top mai aloni a hengba ka hian nu chui tu te chuan kalpanai chu zona zot le in heta hian snehalin chian kom ngei bik deu emo bialpa emo ani le nei lo an han zo chuan ani chuan hiren ra thor chu snehali bialpa ani tho soita a amai ro chu hiren ra thor le a fanu in lei china chungchanga ero a pasalin a hriat pui lo thu a soi mau mai boka chuta nu chui tu te chuan snehali thian te an kom kwalna a an apartment building a chengve thau snehali college kalpui pahni ketan zawali le magran chowdhury te chuan snehali chu kan college a chuan alarin milshiat le thian po anga lutuka mani de upon hirena khan adam chatle dam chatlo min so ta lom ti in an soya hei wang hian hirena chu an mirin hel ber ni le in police chuan nu chui na chu an chan le char chara an chui na atanga alan zel dana snehali bialpa hiren ra thor hi kumsom ni pariat mi ni in Voltas company a athok meka tin Sardar Patel College of Engineering a po alo lut ve to nge ani ome
Snehali nen hian kumsang ni polia khan in tongin kumsang ni panga atangin anlo in zui ve mek alo ni a ti chuan police chuan heroin chu ko le ngalin thu zo fiana nei ngal ani a amai ro chu heroin chuan Snehali boni khan office ni lenga awm thu soin Snehali nen anin mangai thu le in nei an tum tho te po chu zep lovin asoi tel ve ta zela ma se abial no chunga thil thlenga ero in nam hnoina anei lo thu soin a phana sa hle thung chuti mek lain Snehali ruang postmortem report po chu ron chuakin chuta chuan a thi chana boruak tlak cham wanga thi ani thu tarlan ani a amai ro chu ataksa sui sakna le mi patmi chiana lam hoya khoi chiana nu ma mu ani lo thung chuti mek lain a phone bo po mu chwa alo ni to bok nen police chuan a phone zo chuin phone dor pakhata julai ni somni pahni engineer mu ani a heta phone zwar tu an han zo chuan ani chuan phone chu mi pakhatin ronshal atom thole ani eroin alo nar thuwa soya nima sila ahnua dor pona chu phone chu alo la omrenga wanga adora laluta ani thu alo soiboka mase chu pa chu tungi ani asia to lo awangin chui zui ngaina awmlo hle a amai ro chu dor nei tu chuan phone lo da tu mel chu achin chia dan ang anga soile in chu lemziak thiam an je tirta a mase masona om the chawng lo he mai ba ka lemziak ta chu khulaya te antar chhuak choi boka amai ro chu tu man ka sia e ron ti tu an omle ta chawng lo ani chutia an boilai chuan heroin chuan thudang soibel ani le ta tlat mai Snehali tha ani ma kar khatwela khan heroin chu a thian then khatinen party a aruka kalin a thian kom de chu Snehali ngai nat lo zong hlir an ni a chu Snehalin a hria chwa chuan a thin rem em thole anin hau pha na sa hle thuwa soya chu ba ka heroin chuan Snehali phone bo chungchang te soin a battery a chhe anga anung thelo niang keipo ka phone battery chiang lo wang hian ni thum te a thi thina a chang phei chuan a battery hi a phai ngal duak zela ti in a soya chutianga han soita ka chuan hu chui tu te chuan ring hel sutin chiang le zola chui tha an ti ta a chumei ba ka Snehali boni khan heroin chu a phone tlang thei me lo boka tin hemini hian police en engi ati tia an zole chuan ni lenga company a om thua soya ma se nu chui tu te chuan fin fiana an mamo awangin heroin a thona voltas company a chuan kalin chuminia a thil ti chu fin fia an patum le a amai ro chu heta hian shet pui tu thian pathum ngot mai alo nei ve bok nen ani chuan jingdar ko atanga tlaidar nga li achan ve thleng a om thu an lo soita a amai ro chu company attendance record bu an keu chuan julai ni som pakwa chu alo in pot thlatlat mai khoya nge abauti tu man an chilawa arin hel om ta hle ani chutia hiren ra thora an rin helna fin fiana fel fai tak an hmu zo tak lawa chuan khodang an hoisan le ri alo ngai ta a amai ro chu hiren a po rin hel zinga tangin an pai bo ngot thei bik lo ti chuan hiren ra thora atangin an chung kolama an han chui kir le a hemi tum hian thubing war thlak tak an shet bile tlat mai heta hian Snehali te chung kwa chu pon lama hlim melang taka an lan angot an lo ni bik lo zia chu an che chuak bele ta a Snehali u Sitalin apa laka FIR a thelu thu an shet ba ka hian Hindurawan anu pui Snehali no kalpana chu akazan pakhat anilanen in ngai zonga puin ni tin deu tho anin hau thin alo ni a ti chuan Snehali kheisa chuan mi tharon ombele in anila chu arin hel ombele ta hle maya hei wang hian anila chu thu zo fia tura ko ani vele ta a ti chuan Snehal gawari twal thina chuan rin hel om mi pali Hindurawo kalpana I hiran ra thora le anila te kan nei ta chu ani a heta hian Hindurawo hi arin hel om theina chan chu anno in ngai zong nei anga asia ta wanga thin rim reng mai ni in hei hian Snehai bial panei hiren ra thora po chu hre chuak polin a thin rim chuan a fano chu a that ta mai ani theiangem tin anu kalpanai hian abialpa anila chungchang Snehalin asia chhuat nuwa apasal Hindurawo laka aka hupnan afano chu abialpa anila nena inthurwalin an thata mai emniang arwang ti kha senghoin kalpanai hian lem achang emniang ti tile ato bira chuan hirana chungchang ani in heta hian Snehalin hirana chu asia lawa partia akalwanga anin hau khan hirana insum zolo chuan Snehali chu a thata mai emniang tin khamini khan
snehali ti ina akal don thubel phone a aron seilo kanga ma se fin fiana atana an hmang theidon ti a hriat chhuat nuwa snehali phone chu arubo ta emniang ruk na awanga tol than ang theidorin a thi ti chu alatel emniang ti te chu an han ngai to a thilni theivek ni ma se tu ti ama fin fiana fil fai tak an nei theisi lo ti chuan rin hel pali te chu polygraph test nei an rota a kalpana gowari le anil jawali karate chuan chiang taka paltlangin hindurawo le hiran ratho te chuan an pa sautalawa amai ro chu polygraph test he pui khoi tu chui chhuanan chuan za a rin tlaka ngai ani lo awangin hindurawo le hirena te chuan polygraph test paltlang lawma se tol thatu anni tina alani lo thung he wang hian chu aya fin fiana thajok chu police chuan an mamo le ta a tin kalpanai le anila te po pas ma se an fithlim 5 vek tina ani heklo ani ti chuan snehali tol thina chuina chu kumkhat chuang liam to in police chuan an ti theang ang chu an ti to nia an ngai awangin snehali case chu crime branch lama an pita a chu mai ni lovin an rin hlel mi pali te a an mani man theina khol fin fiana fil fai thatok tak an hmu thei silo awangin kota case khar an dil te hiala amai ro chu court hian pomsak lovin kumtin he case hi chuinon ani a heti lai kumsang ni pariat July a hian hirena chuan USA a lekha zirsom le in nun pa ngai tak a hmang chhole to boka amai ro chu nu chui tu ti mita chuan a fihlim ngeim ti fin fiana a om chuan lo awangin en thlak alani reng thung ti chuan kumsang ni som April ni saria apa thin awanga hirena alo hola hian thudang ron nei le in minla ring hlel reng ani chuan narcotic analysis test nei karem ti e ti in thutluk namak angreng tak asiam tamo maya ti chuan April ni somni kumsang ni soma police chuan la le in April ni somni pasari thleng police custody a shengin dop le ani a amai ro chu engthil tharma hriat bel an nei the chawng lo chutiang alo ni le ta ka chuan police custody atangin judicial custody a son ani a heta hian magistrate rorial na angin thakha thleng shen theini in an pona ber chu snehali tha ani hunlai vela biak po theilawa a om wang le anna thona attendance bua snehali thini kherkhera a in po thlak wang ani a amai ro chu me ni somni paruka hiran ra thora chu bela chhuatir ani le ta a chho vele hirana hian kota appeal thelutin eng narcotic test ma anei lo tur tho soile ta a chan chu fin fiana omlo chunga thlakhat don jela an khung wang ni in a soibok narcotic test he paltlang kan do lo mel chuan dan hmanga nor lui thei ani lawa chu wangin hirana po hian a thu azuk le ta jok ni in alang ti chuan snehali case chu ton thlengin chui chhuah theilawin a omta a India rama case chui chhuah theilo zinga alang sarbira omin mi zong zong makti a hlo hle a he case a hian sumle paya in thamnalian tham takte aom theile mayangem kan India hian mi ho satan chuan dan hian omzia ani lo chang atam hle thin si ani